Ni e. Hei tukinah hian Candidate Sunday a ni a, Pathian thu sawi tur hi eh ka rilru ah chuan hei thupui chuan rawn siam hotuten tunge Lalpa tan thawk ang tih a ni a, Officer tur atana inpe tura zawnna ni an deuh tlangpui a tunang hunah hian ka rilruah hla thu a awm a, he hla hmang hian sawi tai la chu chu a fuh ber zawk mai awm ang aw ka ti a ka ngaihtuahna ah hei hian min hrilh chiang hle mai a, chuvangin khang te kha kan thupui tute leh kan rawn sawi ve chhan tur te a ni a. Hmasain Bible chhiar turah khan Isaiah bungruk changkua ah zawl nei ni tura Isaiah koh chungchang kan hmu a, Tunge ka thil anga tunge kan tan ka lang tiin Lalpa aw ka hria a tiin kei heta hi ka awm min tir ta che a ti a, helai hi Ngenna a ni a, ngenna. Tin, Marka bung 16 chang 15 ah khan Lal Isua'n zirtirte hnenah khan khawvel zawng zawngah ka lul thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin thai hril rawh u a ti a, hei erawh chu thupek a ni thung a ni. Tin, Tirhkohte thiltih bung 16 chang kua leh chang sawmah khan Makedonia ramah lo kal min pui rawh tih a awm a, chu chu sawmna a ni. Kan Bible han tarlan kha ngenna leh thupek leh sawmna a ni tiin han sawi ta ila a tha awm e. Vawiinah hian khawvel thil leh Pathian lam thil hi chu a inkawl kalh fo thin a. Khawvel thilah chuan ah mihring kan nih hian tlin leh tlin loh a awm thin a, tunah pawhin rawngbawltu officer tur atanah hian tih chin a awm a, chu chu thiamna ngaiah chuan BA leh a tlukpui thiamna kha a ngai a, tin a kum bikah pawh kum 18 atanga kum 35 kha mipa atan a ni bik a, hmeichhe tan chuan kum 21 atanga kum 35 inkar kha a ni. Chutiang chuan khawvel thil leh kan chenna hmun leh kan mamawhna ah chuan a rek bung reh bun bik a nei a ni. Mahse Pathian lam thil kan thlir rawh chuan kan zava hian Tute pawh hi a rawngbâwl tûra tling vek, a rawngbâwl tûr atâna inpe thei vek kan ni a. Hla siamtu chuan ti hian an sawi a, Krista sipaia inpe tûrin tumah tling lo reng an awm lo, a ti a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Krista sipaia inpe tûra tling lo reng kan awm si lo lai kârah hian, Salvation Army officer tur tanah chuan mitling bik leh mithiam bik leh mi bik kha a zawng ta nih chu. Mahse chuti chung chuan vawiinah hian rawngbawltu tur te hi kan mamawhna hi a sang viau zel a, kum tin hian diltu nei mah ila tun bikah phei chuan kan mamawhna hi min phuhruk tawh lo a ni. Hei kuminah pawh hian officer Diltu an awm avang, an awm lo avangin, an tlem avangin Training College pawh kuminah chuan aw nakkumah chuan a hawng dawn lo a ni. Tuna candidate kan neih lai pawhin mi pariat emaw lek chauh an nia. Tichuan first year leh second year awm thina kha tunah chuan tuna training lai kan court atanga training ah candidate chhuan mawi te pawh khan first year an nei dawn tawh lo a ni. A chhan chu an inhnah khawm a ngai tlat training tur an awm lo a ni. Mihring kan tam ve tawh viau a mahse Rawngbâwl tura inpe tura kha kan lo haihchham deuh tlat mai a nih chu. Chuvang chuan Zawlnei Isaia bungruk changkua khan ngenna, Lalpa hnen atanga ngenna a dawng a, ani chuan kei hetai ka awm min tir ta che a ti a ni. A van pawimawh em tawh u? Kei heta hi ka awm e tiin kan chhang ve thei angem? Chu ngenna chu Isaia'n a tihhlawhtlin hnuah khan rawngbawlna ṭam a ngai. Rawngbawlna turah erawh chuan chanchin ṭha hrilhna kawngah erawh chuan thupek a ni tawh. Khawvel zawng zawngah kala chanchin ṭha hril turin tirh kan ni tawh. Nang leh kei pawh hi chu chuti tur chuan tirh kan ni tawh. Min ngen dem dem tawh lo a nih chu mawle turu. Chanchin ṭha hrilh hi van ngai nasa teh lul em? Indaih lohna avangin Makedonia ramah lo kal min pui rawh tih aw a lo awm leh ta a, chu chu sawmna a ni. Vawiinah hian kan hotute chuan officer ni tur atan thalai leh ka thiam zawk te hi min sawm ta a, min ngen ta a ni. A chanchin tha, Lal Isua'n thupek chanchin tha hril tura thupek chu hlen chhuak tur atana officer atana thawk turin mi thiam zawk te, kan thalai mi chak zawk te leh mitling zawk te min ngen a, min sawm a nih chu. Chutan tan chuan Candidate Council August ni 11 sang ni 25 thukhawma rorel tawngin candidate te chu July sang ni 27 atanga Officer training a lut an lut anga hei hian tuna candidate ni mek te a huam ang a ti a ni. Chu nakkum a lut tu cho ni chu kumin ah lut thar an awm dawn lo a ni chu. A pangngai ang chu ni se chuan kumin ah hian a then an chhuak dawn a, a then an lut tur kha a ni a. Chhuani te hi second year an ni chiah anga A lut thar kha first year an dawn a mahse first year tur an nei dawn ta lo a, kumah tuna dil te nen hian an lut dawn ta a ni. Dawn lak thar leh la training lo candidate te an la awm bawk a, training lai mek bakah hian panga vel nge ni aw, pariat nge chutiang vel chauh chu lak sa la training lo an awm a, nakuma training lut tur tuna dil a rawn lut ta. Tura a nge candidate a awm tur lak tur te ti mai ang. Chutiang mite nena training ho tur chu nih chu. Chuvang chuan candidate ni tura inpeihna chu kan hotute pawh hian outreach worker a bik takin soldier of cross hna an thawk thei ang an ti a ni. A hun chhung a rei deuh avang khan. Chuvang chuan. Tunah i dil a nih chuan lo tling ta la, i training hma zawng kha chu Soldier of Cross ah i tang thei tihna a nih chu. Awle, dil thei chin leh qualification han tarlang leh thuak thuak teh ang. Thlarau pianthana chang tawh, Salvation Army a kum khat tal sipai puitling lo ni tawh. Bachelor degree emaw a tlukpui degree sorkarin a pawmpui institution atanga nei mipa kum 21 hmeichhia kum 35 aw mipa kum 21 atang 35 hmeichhia kum 18 atanga 35 chu chu a huam chin kum te a nih chu kha kha dil thei chin te an ni a. Dil thei lo, tling lo sa tur hi kan lo hriat hrim hrim atan mi tu pawh sawn thlak fa pawm fa pawm tawh te, nupa kohhran dan anga innei lo te, ruihtheih thil a fihlim lo te, nupui pasal baka kawppui mipa emaw hmeichhia emaw nei te, mi tu pawh Court thubuai nei te, dan bawhchhiatna leh thubuai chin fel tur nei te, mi tu pawh nupui pasal then te, mi tu pawh a taksa a tatu nei te, nupui pasal nei lo emaw nupui pasal hual nei lo te. Cadet training chhunga naupai chu a training chhunzawm thei lo a ni tih a inhre tur a ni tih te khang te kha Dil thei lo chin lo dil pawh ni sela khatiang te lo awm palh a nih chuan training chhunzawm thei lo tur ang chi te an ni ta nih chu. Awle khatiang kha. Khawvel la kan awm chhung chuan mamawh a lo ni fo thin a. Thalai leh ka thiam zawk te hian chu kohna te, chu sawmna leh chu ngenna te chu engtin nge kan chhan dawn tih hi kan ngaihtuah pawimawh hle mai. Ka sawi tak ang khan kan hlabu number 221 na kha ka en duh chuan lo en ta ila, khata tang khan kan chhiar lang chho anga hei hian min sawm hle mai. Hei hian a pawimawh leh a tul zia min hrilh chiang hle in ka hria a, chuvang chuan khata tang khan kan chhiar chho lawk ange. Kal la i hun zawng in thawk la, i lawm nan pa duh zawng ti la, chu chu Lalpa kalkawng a ni ringtu i zawh dawn lo em ni? A ti a ni. Changkhanna chuan ti ro. Ringtu kan ni a, ringtu kan nih si chuan kal la, kan hun te, kan tha leh tui te, kan eh kan theihna te chu pa duh zawng tih nan keimahni lawm nan ni bawk si khan kan zawh dawn em kan ti dawn em tih min sawm a nih chu min zawt a nih chu chang nihna chuan kal la thawk rawh a la tawk lo. Kan thawh mek lai pawh hian a la tawk lo a ni turu. Kan thawk mawlh mawlh reng a, kan rawngbawlna kawngah te pawh hian kan phak tawk leh kan theih ang tawkin kan thawk mawlh mawlh a nih chu. Mahse, kal la thawk rawh a la tawk lo. Hlohna hi van hlepna a ni a ti a ni. Hloh nia kan inngaih lai mek te pawh hian kan hloh lo va, van lamah robawmah kan lo khawl zawk zel hi a lo ni. Tih hi kan hriat a van tha em? Mihringin an fak lo che a, Lalpan a fak loh che ring suh. Mihring fakna kan phut thin tur u, mi tam tak chuan kan rawngbawlna avang te hian mihringin min fak se kan ti fo thin. Mahse, min fak lo mahse lawm taka Lalpa rawngbâwl mai tur kan ni. Lawm taka thawk mai tur kan ni. Mihringin fak lo che mah sela, Lalpan a fak loh che ring suh, a ti a ni. Lalpan min fak phawt chuan a tawk an lawm ni. Tru, chang thumnaah chuan kal la thawk rawh, thawh hun a ni. Tun hun hi thawh hun a ni. Hun a tlem tawh, thawh hun a ni. I thawk zel ang u, thawk zel ang u, thawh hun a ni. I thinlung chhungte lawm turin A hmangaihin a fak a che, i thawhrimna a thawn lovang. A van tha em tawh lo. Kal la thawk rawh, thawh hun a ni, tun hun hi thawh hun a ni, awm mai mai hun a ni lo a ni a ti nih chu. Mi tam tak te sual kawngah an tang mek a, an boral mek a ni tin thlarau bo chhiar sen lovin khawvelah hian an liam zawih zawih reng a. Khawvel hmun hrang hrangah Salvation Army Officer ang pawhin mi thiam zawk tan chuan thawhna tur a tam em em. Mahse, Mizoram atanga missionary anga kal tur pawh hi kan tam ta lo hle mai. Officer ang phei chuan a kan dil ta meuh lo a ni. Foreign-ah officer anga thawhna tur a tam em em a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Kal la thawk rawh thawh hun a ni. I thinlung chhung te lawm turin kan thawhna hi kan lawmna a lo ni zel mai. Kan thawh loh chuan kan lawm thei lo turu. Kan thawh tam poh leh kan lo lawm zel mai bawk si a nih hi. Chuvang chuan kan thinlung i thinlung chhung te lawm turin a hmangaihin a fak a che. I thawhrimna a thlawn lo ang a ti a ni. Kan thawhrimna hi a thlawn dawn lo. Chang thumna. Ah, khatiang khan an lo ti a. Chang lina chuan, Kal la hun laiin thawk rawh. Khawvel thimna a lo chhah zual. Dawngdahna pahin thawk nghal rawh. Thlarau chhandamna a ni ang. Kal la hun laiin thawk rawh. A hun lai thir pawh a lin laiin deng rawh a ti a ni. Tru. A lin lai den loh chuan den a harsa thin. Chuvangin a hun lai ni tun hun hi. A hun laiin thawk rawh. Khawvel kan thlir chuan indo thu a thang mup reng a, Israel leh a America in Iran do an tum ut ut reng a, an ralthuam te an siam a, an chher siam a, an tuai siam a, a dang an lei a, an rawn ti reng ka ti ang khan a lehlam pang lahin an tlawm duh bik si lo. Min do chuan kan do ve ang, kan inpeih a ni an ti reng. Ralthuam tha pui pui chutiang chu ni vawinia hian chutiang ang hunah kan awm mek avangin mi tam tak Krista hre lo an awm a, chung mite hnena chanchin tha hriltu chuan vawiinah hian. Kal la, a hun laiin thawk rawh a ti. Tu chu chu tun hun hian dawn lawm ni tawh. Khawvel thimna a lo chhah zual zel si. Khawvel a thim mek zel a. Chuvang chuan tun hun hi thawh hun chu ni dawng dahna pahin thawk nghal rawh. Khawiah nge ka sawi ka hre lo a, mahnia campaign na ka kalna ka sawi pawh a ni maithei. Kan sawi leh lawk duh chu pa pakhat chuan tunlai hunah chuanin rukru pawh ven an ngai tawh lo. Chhungkua hianin kan inmen chhawk a. A ti. Zanah men chhung zawngin nu leh pa an neng a, fate khum lamah an awm a, an mu a. Nu leh pa an mu an mut a lo hun a, an mu a, fate an lo tho chhuak ve leh a, fate an lo meng ve leh thung a ti khan zing thaw a lo hun a, nu leh pa an tho a, fate an mu ve leh dawn chauh a. Chu kan inmut chhawk ta, chuvang chuan misual pawn chenna hun an nei tawh lo a ti ni chu a dik hmel ta ru. Nu leh pa an men chhung zawng fate an mu a, khum an awm a, nu leh pa ten mut kan an tum ve thang a, anni an tho chhuak ve leh thar a, an meng ve leh char char a, tlaivar ten. Nu leh pa zing thawh loh huna an han tho chhuak a, fate an mu ve leh ta a, khatianga inchhawk tawn kha kan ni. Chuvangin dawng dahna paih a hun ta tih a ni chu. Dawng dahna paihin thawk nghal rawh, thlarau chhandamna a ni ang. Chu chu vawinia hian kan mamawh chu a ni. Vawinia hian kan ti tur chu an dawn lawm ni ta ru. Changhana chuan i kiangah thimah mi an thi. Kan Zoram, kan khawvel, kan Aizawl khawpui ngeiah pawh hian ta ru. Chumi hmunah chuan ruang an chhar, chutah chuan an invawhlum, an inti a, an lo insawi sa chutiang khatiang tih a ni reng mai. I kiangah thimah mi an thi. Thlanah thlamuanna nei lovin meichher la in chhe eng za rawh thim chhah ber pawh a kian tir ang. A van tha em? Krista meichher chhe chhuakin vawinia hian thima mite ti eng turin nang leh kei thalai thiam zawk te kan zava hian Lalpan min ko, min ngen min sawm a nih chu. Thawk zel la chau lovin veng rawh. Fing la, thlarau bo hruai turin khawvel hmun zauah kal chhuak la, vak bo te chu hruai lut hram rawh. Hman kumah khan thupuiah a rawn hruai lut rawh tih te kan nei tawh turu. Vak bo te chu rawn hruai lut hram rawh. Vawiin kan kawr chhungah te, kan khawtlangah te pawh hian vak bo an va tam em tawh. Biakin thleng pha lo an va tam em. Kan thalai te pawhin bring them in te pawh thupuiah te kan nei tawh. Rawn hruai lut rawh u. Vawiinah hian thlarau bo te hruai luh tur an van tam em. Kan mu reng dawn an ni. Vak bo te chu hruai lut hram rawh min ti a ni. Chu ngenna chu vawiinah hian engtin nge kan chhan ang? Thawh tur a tam a, officer indaih lohna a van sang em? Retire tunah pawh hei March thla ah hian mi pathum an retire dawn. A kha tawkin retire tawh te re-employ an ni leh fo thin bawk. Indaih lohna a van tam em? Thalai leh ka thiam rual te sorkar lama thawk chuang si lova awm mai mai te ai chuan Krista chanchin tha hrilh a, Krista rawngbâwl hna thawk a, Krista tirhkoh ni tur atana vawiinah hian rawn pen chhuak turin min duh a, min sawm a ni, min ko a ni. Makedonia ramah lo kal min pui rawh ti lawm lawmtu kan nei turu. Ram thimah min kotu an awm, thawh tur tham thawktu an tlem si. Chuvang chuan vawiinah hian engtin nge mahni hmunah kan awm mai mai thei ang? Chuvang chuan cha chang tawp berah chuan thawk zel la i thawhah lawm rawh. Thawh rim chu chawlhna nuam a ni. Thawk zel a i thawhah lawm rawh. A thawh tam poh leh lawmna lo thleng thin. Kut hnathawktu pawh a thawh tam poh leh a lawm thin. Sawhthing a ching a, a kumin ah pawh hian an ching a ni kum te khan an ching a, an chin tam zawh pawh leh a thar lo tam thin, an lawm thin. A thar lo thlen lo chuan tawh a nuai telin an rawn seng khawm ta, an lawm thin. Chutiang chu pawh chuan thlarau bo chhandamna kawngah pawh hian thawk zel a i thawh an lawm lo. Thawh rim chu chawlhna nuam a ni. Mo neitu aw i hre thuai ang. Aw chu ngai rawh ka lo kal e. Hun a tlem ta, hun a tawi ta. Chhandamin kan la awm si lo. Chuvanga vawirinah hian chung mi tam tak te, thlarau boral mek te chhan chhuak tur chuan vawirinah hian thalai te u kan thawk chhuak dawn lawm ni. Nu leh pa te pawhin kan fa te hi Chulama thawktu chuan a kan tir dawn lawm mi ti rawh u, kan ngen dawn lawm mi, kan sawm dawn lawm ni. Thawh tur a tam hle mai, sengkhawm tur a va tam em. Kan thawhna a indaih si lo ti ru, thawktu a indaih si lo, thawh tur a tam si, hmun a tam, hmun a zau si. Chuvang chuan vawiinah hian Kan theih tawk a Lalpa hna thawk tura min sawmna leh min kohna hi Lalpa aw a ni. Vawiinah hian kan hotutena a rawn tih te pawhin Lalpa aw a ni. Kan thusawi te pawhin vawiinah hian Lalpa aw a ni tia kan ngaih a van pawimawh em. Mit sawmtu, ram thim a awmtu te hian thawh tur an ngah em em mai. Krista hre lo ten Krista chanchin tha an lo hriat theihna tur atan tunge Lalpa tan thawk chhuak ang? Kei hetai ka awm min tir ta che. Zawlnei Isaiah tih ang khan, Kei hetai ka awm e, ka lo kal e, min tir rawh, a tulna ah chuan min tir rawh ti thei turin zanah hian, vawiinah hian kan inbuatsaih a pawimawh a ni. Chutiang tur atan chuan an thalaite inbuatsaih ila, nu leh pa ten Kan fa te, kan tu te chu lamah kal tu chuan buatsaih ila i zirtir ang u. Thawhrim chu chawlhna nuam a ni si a, ringtu i zawh dawn lo em ni? tia min zawhna hi chhang turin i inbuatsaih ang u. Lalpan a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tawngtaina ka nei anga. Inhlanna chu ka hawng lo anga, hmarawh chu tawngtaina ka neih chhungin Pathianin a rawngbawltu officer tura min ko a, inpe kan duh ve rih chuan tawngtaina ka neih chhungin kan ding dawn nia, kan thut hmun atang kan lo ding mai dawn nia, chu chu sawmna a ni. Pathianin a tawngtaina i lo nei ang. Lalpa, kan Pa duh tak chungnung ber. Tukin zingah hian i khawngaih malsawmna kan tawng a. Vawiinah hian Salvation Army officer tur atana inpe tura zawnna hun buatsaihin a awm a. I thu kaltlangin, i fak hla kaltlangin, I thuchah chu puan chhuahin a awm a ni. Lalpa, nangin mal min sawm ang che. Thawh tur a tam hle mai. Chanchin tha hrilhna tur a tam hle mai. Kalna tur a tam hle mai. Mahse, mihring kan indaih lo. Vawiinah hian Lalpa kan Pathian duh tak, i mite, i thalai rualte, Lehkha thiam rual te nangin i duh a i mamawh a ni. Vawiinah hian Lalpa chu rawngbawlna kalpui tur chuan, chu mawhphurhna hlen chhuak tur chuan nangma kohna chu chhang turin min duh a ni. Lalpa vawiinah hian i fak hla leh i thu hmanga I thuchah kan hnen ei puan chhuah vangin kan va lawm em? Lawmthu kan hrilh che a ni. I thil tih thlenna kan chung i lantir avangin lawmthu kan hrilh che a. Tunah hian Lalpa, chu i chhiahhlawh ni tur atana inpe i hma lo ding an awm ka va lawm em? Lawmthu ka hrilh a che. Thlarau Thianghlim lo ti khat ang che. Thlarau Thianghlim lo chhung khat la mal lo sawm ang che. A inpekna ang ngei hian Lalpa nangmah ram tana thahnem ngai taka thawk turin. Hriselna tha pe la, Thlarau Thianghlimin nangin lo thuam ang che. I thil tih thina kut chakin nangin lo chelh la. Vawiin midangte pawh Lalpa tun hunah hian lo ding chhuak kher lo mahse, Engtik ni emaw chuan an thinlungah nangin thu sawiin, nangma tana inpe thei turin nangin buatsaih zel la, thawh tura tamzia hria a thawk thei tura inpe zel thei turin nangin lo tanpui bawk ang che. I malsawmna chu kan zavai chungah tharin lo thlensak min thlensak la, i thil tih theihna kut chakin min chelh la, Lalpa, kan duhna leh kan beiseina min min ngaihthlaksak zel tur chein min hmangaihtu Lal Isua Krista hmingin lawm thusawi chungin kan dil e. Amen. Awle, lawm awm e.